A pangana cu helicopter nu le pa kan tia. Helicopter nu le pa cu pakhatna an ni hi fate cungah in reng an duh interfere hi an duh engkim hi hriat an duh. Inhrolh an duh. A chan cu hlauthawng na rilru an nei chronic worry an ti. Kha an hlauthawng. A tam zawk cu nu ho an tam chin heteng a fate enkawl hi. An fate a ber nih tir khan du perfectionist an duh. An fate limitation kha an ngaihtuah tawh lo a anmah nih duhnak cio kha an ngaihtuah ni. USA ah hian keimah nih Asian mi an Korea ho hi an fate enge suicide kan ti kha mah le mah in in tilhum kha thaya ok hlum in tilhum in tilhum ching ber hi Korea mi an tam ka thian pa in research a siam ve a Korea USA Presbyterian ko hrana youth kho kha research a siam a siam na hmuh cu USA a Korea thalai ho khat denga mah le mah in tihlum na a chan nama pakhat na cu an nu le an pa khan an fa te kha doctor le doctor nih ter kha an duh vek Anmah nih thiamnak kha an en tawh lo ah an nu le an pa anmah nih duhnak ang khan tihter an duh vek. An fate mi thenkhat cu music tama po musician po om om pathian pek an om ang thenkhat cu sport le sport lam thiam po an om mahse kha zong song khan nu le pa khan medical lamah khan an kal tir vek ta ani. Kha kha annih cun Korea culture kan nu le pa hmaizah nu le pa respect an duh si nu le pa thuawi an duh si khat lama cu an tlin ne taro o college kum hnih nak kum thum nak kum hnih nak vel an nih kha cun an grade kha an hmat kha a tla tawh le tuk kha chiah khan depression an hmu a ke cu ka nu le ka pa duh angin ka nung thel ka nu le ka pa expectation kha ka tlin lo an tia an mah le an mah kha kha ti khan an i an in ti hlum ani ati education kan ti hi lehkha thiam na pakhat cheu ani lo ka thian pa Korea pa ne tette khana a fanu he tin chia khan voi kha chu bi a hmu a a thin hi rim let tu ka a fanu ka nu te Asian mi chu tin chia math kan thiam alom e ka tinge e hmu lo Kan sikul ah Asian mi kan lar alom kin chia. Next test ah hian exam ah hian A i hmuh lo chuan na ol lo tin ka tia tia. A poi viau ang. Na ol lo ang. Khat te kha tia a fanu ka hlau la tuk ti khan next exam ah khan hlau chung in khan exam ah lo thu le B atangin B minus ya tla apa ka lo thin rim la taka nu te nangmah wang i pa ka zak la tok kan community ah po nangmah wang in school ah po parent teacher conference ka kal to lo Enge Asia mi mi cun tin chia met thiam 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 min tian nang cu B minus i hmu one more chance ka peng cu A i hmu lo faih cun a ti le ani a fanu kha ti kan hlau mi ring i kan hlau ah hian a bik in naupang hi an hlauh ve le an thluak kha hna thok to lo ti ni an thluak kongka kha khar Lehkhabu phat ka ziak ah naupang thluak kongka on dan tin article ka ziak a kha pawh kha an tih ve le is emotional safety a um lo ve le engmah an thluak memory kha a lut thei tawh lo chuwang cun kan fate thu soi hun le hrem hun hi a in ang lo tur a pahnih a pawimawh thi thi ching pawh a pawimawh a chuan englo ke punishment pawh hauna pawh a pawimawh mahse tuai lo tur a hun kha in ang lo tur chuan in chungkua inkhawmna pawh inkhawmna hunah khan kan fate kha zilh hauna hmang lo tur Nu le pa ṭhenkhat cu Bible kha an la Bible hmangin an fate kha Pathian thuhrilhnak le thusawinak hmang loin an fate sikzulhnak an hmang. Zilhhaunak zilhhaunak an hmang a. Khakhat they take it granted ani. Cu kha Kha tiang an hman hian an fate khan chhungkua inkhawm pawh an paih tawh lo a, an ngei a ni. Chhungkua inkhawm ah chuan Pathian thu chauh kan sawi ang, Pathian thu kan hrilh ang a. Chuan fate zilhhau hun ah chuan a hun a hran pa tein zilhhaunak hun kan hmang ve dawn tin a ni chu. A hun kha a hran a hran a hran um a um a ngai. Kan mix thei lo tina. A pahnih pawimawh em? Pawimawh e. A hun hman dan kha ni sawi ka duh. Kha Korea pa i a fa kong ah khan kan let leng. Kha ti khan exam ah khan a fanu cu a thluak kha hna a thawk te tawh lo. Ah, a exam, exam voi thum na chuan a fail lek lek si a lo hmu ta. Si cu almost fail ani. Ka US ram ah exam ah hmat pek dan kha cu ABC an pe mu. Kawlram ah cun hmat sawm riat, hmat sawm kua number number an pe ta ni. Kawlram ah cun 75 hmu cun distinction kung thu an ti. 80 an hmu cun an lawm em em. Mase hita cu ABC an pek. Ve ka cu nu phat khan a fanu kha tin chia lo thiam em ya ni kha. Kha school ah cun a lar le tuk. Anu pon a hria. Kum tawp ah khan exam result kha anu an pe ve ta. Anu kha an pe. Ka nu ha lo en ro hi ke exam result ania. Anu ka en a. Ai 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 nang hi mi zan le ka thiam le ka thiam in tia koi le kha ka thiam lo. Mat khat ma i mu lo e cheu cheu e long long e long long na mu. Ka ka atak tak nia min awa. Siapa kan fanu min tong tai sak ro. Mi chuan i fanu le ka thiam te ente a result i mat khat ma an hmu lei nem. E cheu cheu e cheu cheu e long long e long long a hmu an ti. Ka pi e te chu Burma ram chong mo kung thu kan ti kha lo mat tha lo ka tia. A fanu e hmu kha du lo ni ka chu. Ka kure pa khan. Khat khan si a hmu a kha a. A fanu hau pawh kha a paih tawh lo. A ngaih. Uh, okay, very sad. Kha kan pastor nih wang khan ka tongtai a ti. Ka tongtai. Ka tongtai chiah ah khan a rilru ah khan Pathian min min hriat tir a ti. I fanu si a hmuhna hi nangmah vang a nih kha I fanu A B plus a hmuh laiin lawmthu i sel lo a, i an khom a, i phun a, i complain a, nangmah vang a ni tiin Pathian thlarau thianghlim khan ka rilru ah min hril a ti. Kha ca khan oh ka pal ka te ka fanu ka kwa nute sorry keimah pala nute next exam ah i duh duh khan exam chang ro poi ka ti miah lo nia I will accept C mu pan kek sabang B mu pan kek saban nute atia akum hin cha afan nu cha lau thong miah to lo in exam a thua e alo mu ni kha kha e hu than enge ka soi duh ber kan fate hian limitation an nei ti kha kan hriat sak a pawimawh em em ani keimah ni duhna standard ai hian anmahni level standard kan hriat sak kha Naupang kum sawm vel chu kg 20 vel chawi thei naupang kha a limitation a nia kg 40 vel i phurh i chawi tir chuan an chau mai ang. Kha tiang bawk kan mental kan tih kha ngaihtuahna kan thluak nih kha anmahni naupang kum a zira limitation an nei ve pakhatna. A pahnihna anmahni mizia personality hawi zawnga level an nei ve ti pawh kha nu le pa hian kan hriatpui a ngai. Cun he tiang nu le pa cu an hun lai an thil ti theih lo kha an fate hun ah ti tir an duh. An hun lai an thil ti theih lo kha an cin nat lo kawl tong cun kha kha an fanu an fate hun ah ti tir an duh. Kha kha anmah ni a rilru anmah ni satisfaction atan ani kha. Kha pakhat nu le a pawl chom ah khan distinct kung kawlram ah cun distinction kung thu a hmu lo dok medical doctor a kai ngah lo a rilru nala tak a rilru nala tuk kha chia a ti theh lo kha a fanu cungah a fanu hmangin ti famkim kha a duh a a fanu art music hla zai zai thiam tak tak kha. Zai pawh a phal lo. Sport thiam sport kal pawh a phal lo. Medical doctor tur a ni nang chu. Kan nun lak lai in nu hi kan rethei le tuk avang hian tuition pawh ka kal thei lo a. Kung thu pawh i hmu lo. Nang chu Pathian mi malsawm phaisa kan nei kha kung thu kha tuition va kal rawh, private school va kal rawh ti khan a fanu kha a kal tir a. A fanu cu a nu a hlauh vangin a kal. Mahse medical doctor cu a zir vang a zo ve mai mai a. Ramdang ah a run kal a. A degree cu eng atan mah a hmang thei lo. Ama ward na ama a tui zong music ah khan a kal leh tho tho ka nu pa. Over compassionate. Kan hun nai kan thil ti theih lo kha kan fate hun ah famkimter kan duh. Khatin kan ti chu kha insecurity ani mahni inrin tawk na an nei tawh lo. A patni na rilru an puitling lo. He tenga kan kan enkol hian kan fate a pathu an mahni ah an in ngat thei lo dependent an ni kha ni le enge kan zirang kan fate privacy kan zah sak tu. They need a little privacy. He nu le pa an fate kha eng an e ke an fate privacy kha zah na cha an hre lo an nau pang lai chu a poi lo ma se an hun te rol kum som pahnih som pathum som pali vel an ni chi a khan an taksa chunga in thleng na wang khan kha physical change kha kan respect angai te rol nau pang interview a hian ka zawt thina In nu te hi sawisak sawisak thei la enge ka sawisak ka sawisak ang che u ti ka zawt thin a. Nula tleirawl ho hian min hrilh tam ber chu ka nu kha ka room ah a lut dawn apiang in innka khan eting knock king ziah rawh se king lo pui pui a lut thin ka pui ka ti le ka ti a ni. Kha kha pawh kha i zahna ni. I fanu kha a naupang lai cu a poi lo e. Kum 13 14 ve an nih to ahcun kha i fanu kha i deuh vanga o thil pakhat thil thalo a tiang ti i hlau cun a hun a sometime mu vuk di ong ro king lo po ong ro checking va lut ro a poi lo kha ka cu ma se kha tiang an ni lo a i lut a piang ti in ka king lo a i lu kha an ni khan they feel insecurity. Ka nu hen min zah lo ti kha ni. Chuan kan zah renga king siar upa te ka lut dawn nia nu te ka lut dawn nia. Kha pawh kha kan fate tan pawimawh em an mimal nih na zah sak na kha ne. Adult an ni ve tawh a. Kha kha tlai lamah tleirawl enkawl dan pawh tam deuh in kan en kan en ho leh dawn nia. An Facebook message leh thil tih zawng zawng hriat tum vek kher lo tur. Sa an mahni hnen pawh ka sawi ve chu you know my body my right in ti thei lo ka ti my body my right no way i body kha belong to God do you know God simply like rent your body lalpan a hawh lok che nia i body hi i duh duh ni om thei lo an hnen ah ka sawi a chan chu i body hi God is the owner he because he is the giver of life Cu cu my body my right in ti thei lo ka ti. He te lam nau pang my body my right in ti inu i sam tam da i sam sei ta em mai kan nu keima thil my hair my right eh khat ding nau pang po nom ma se khe ma khat ka ka soi thin ma se nu la pa jing a chen soi ngai lo ve khat an ti thin chu in nu le ka my phone my right po in ti thei lo ka ti In nu le as long as you live under the roof of your parents, in nu le in pa te ina in om chung chu in nu in pa te hian in phone check thei na right thu nei na po an nei ni ka ti. Chu wang chuan in nu le in pa te in om chung a ka phone alam nu nu enga ka phone i tong in ti thei lo my phone my right po in ti thei lo ka ti an ma kha. Kan nu le pa lamah pawh tlem a soi ka duh ve cu kan hriatthiam a ngai ve hun a um. 13 14 an nih hun ah hin an message an Facebook tiang te pawh hi check lo tur ka ti na ni lo a check vek hriat tum vek kha a ṭha lem lo ti kha ka soi duh na cu ani. Okay, hriat tum tur kan hriat tum nu cu kha in hrolh vek tur cu ani lo e. Mahse kan ti tur cu a um ve. Pakhat na khoi nge an kal. Hriat ngei ngei tur. A pahnih na eng tikah nge an lo haw dawn. A kal na hmun i hriat khel lo pawhin eng tiang nge lo hawng. A pahnihna engtin nge eh, eng nge an tih dawn? Hriat ngei ngei tur. Tute nen nge an kawm? A chhan chu peer influence a pawimawh em em ani USA ah hian kan fate. Inchung khurah eng ang tluka nu le pa pawh nu le pa hian kan zirtirna a that pawh hian an teirawl hunah thian thalo an kawm chuan kha kha a khawih chhe leh vek thin. Chu vang chuan kan fate hian tute nen nge an inkawm tih pawh kha a lo pawimawh em a ni. Kan fate kan ring tawk tur a ni. Trust hi a pawimawh lutuk. Trust. Trust. Okay, kha ni leh. Hei hi kha kan fate enkawlna hian zan khatna ka sawi kha ni zana kha he kan parenting style fate kan enkawlna hian kan fate rilru lam damna, hriselna, puitlingna leh thlarau lama an puitlingna eng ang tlukin nge a pawimawh tih kha a ni maw? Kha kan en. Midang hian ka thiante hian he hi research an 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 siam vek tawh a anni khan he vangin anmahni sikul lama an thiamna eng ang tlukin nge a pawimawh maw an academic ah eng ang tlukin nge a pawimawh keimah ka zawn ber kha chu an thlarau puitlingna eng ang tlukin a pawimawh ti kha keimah ka research chu ni kha a khoi pawimawh zia kha lo en ro question mark question mark ka ti kha kha ka research ka ka lehkhabu page 350 kha sentence pakhatin soi tur ni sala he he ni Kan nu le kan pa ten kan fate kan enkawl dan kan parenting style awang hian kan fate hian God's image Pathian an hmuhna kha a lo khawih pawimawh a ni ti kha ka conclusion a ni. Ka proof ang. Proof na tur tam tak ka nei mahse pakhat chauh ka sawi ang. An khawvel ah an khawvel ah an Pathian kan ni a vana Pathian hmuhna tur a ber chu to reflect God the heavenly Father kha kha an ni a kha ni le nu le pa te hin kan fate ta hian decision engkim kan tu kan tih sak vek hian kan fate rilru lam pawh nise thlarau lam an thanna hi a khawih pawimawh zia pakhat ka sawi ang. Voi ka interview ka kal a fanu pathum an ni. A upa chu 16 kum 10 kum ruk. An unau thum kha ka zawt a nute i piang thar tawh em? Ka ti. A fanu living room a thu a fanu ka zawh kha a nu hian choka atang a lo chhang daih. Pastor pa ka fanu chu nikum khema kha a lo piang thar daih tawh a ti. Ka a nu khan decision a lo siam sak. Kha kan parenting style aw. A pahnihna ah ka ti engmah ka zawt tawh lo. A fanu pahnihna room ah ka kal leh nute nang i piang thar tawh em ka zawt le a nu khan choka dang kha teng bak sapa ani pawh chu ti tho tho a thar dai tawh a thar tawh a naupang ber kum ruk nute ka zawt a nute nang enge yan i piang thar ve tawh em ka ti a nu khan sapa ani chu tu hnai lak khem ma kha thar nia okay a tha ka ti Sunday ah khan a fanu Sunday school kalna ah khan ka lut a. Kha a fanu naupang ber kha ka zawt leh a. Nute, kan kan hnu zarh ah khan in inn ah ka zawhna kha khatah khan i nu khan ka thar ka thar ka piang thar tawh i tia i pian thar dan kha tlem azawng min hrilh thei em ka tia. Pastor pa kei chu maw ka nu khan i thar tawh min tia ka thar ve mai mai lo. Ka nu kha kha te kan parenting style kha kha tiang kha a tam lutuk avang kan fate hian spiritual growth kha effect ani tih kha ka proof na kha ni. He lam chu sawi tur kha a tam lutuk mahse kha chu kha ka sawi ang. Okay, ni le zawhna kha hei pawimawh lutuk zawhna. Okay. Thupui panga parenting panga kha panga zing atang khan eng ber ah khan nge i awm nangmah kha panga a pakhat na ang nu le pa nge in hi a pahnih ang nu le pa nge a pathum na nge in hi a pali na nge in hi a panga na nangmah le nangmah ha in zawt rawh enge thleng thak tur te i nei ve em mo check your own parenting style. A pahnihna zawhna. I pasal, i nupui kha eng thupui eng number engzatna berah nge i awm? Nang i nupui kha. Pu Chairman nang i nupui number pazat nga pa, pa, number pazat na nge awm ang i ring? Oh. Okay, hiti ka khimai pakhat kha chu sipai anga mo asikan chet lutuk mo a pahnih na kha chu an fa te kha duat lutuk engkim an ti sak vek mo a pathum na chu an fa te kha hun an pe the lo neglecting mo an fa te ngai sak lo mo a pali na kha chu democracy fa te kha thian anga fa te enkawl na a pali na chu helicopter nu la pa fa te engkim hrol zia involvement zia satsu zia oh a pahnihna kha tio okay uh, e uh, pu chairman nang nangmah nangmah engtin nge i ngaih dan pu oh nangmah nangmah kha ke chu pakhat na ka zawt che okay Pai kana khom ban vela pakhat nu kan min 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 chibai ei pasya pa zan in min zerte a thalat tak a thalat tak kan pa tan a thalat tak atia o kan pa kai vesala o ai i hrevek thalom in pa chu i hrilh leng ani mai lom aya sia pa kan pa ka hrilh chon kan in hau dawn asin wei ka chu marriage seminar zo na ka siama ka kum khat chung nupa kan in hau hmiah lo titu in om em ka tia pa te pa ming tak tak ni lo mu pa te pa kan om keima e va bak ve kum khat chung in nupa in in hau hmiah lo ti ro oh ni le parte nu om em om e parte nu a tak ami kum khat chung in hau miah lo ti ro ni sa pa ye ka ka nial chuan min vulum to alom ka nial pa chuan min vulum dawn asin na tia hmai za vang le hmangaih na vanga in hnial lo le in hau lo kha ni lo hlauh vang ka nia okay tha ni le A pathumna, nangmah naupang la i nu le i pa ten hian thupui zing atang hian eng ang ber in nge an enkawl che? Ka u, ka thian, ka pu. Nangmah naupang lai lo ngaihtuah si i nu le pa khan an nangmah enkawl dan kha. Number pazat na kan um. Ah. Mm. Okay, atha. Kha ka tum ber chu a pakhatna a pahnihna a pathumna a palina a thalo ka ti lo mo kha pathum panga presentation ka siam atang khan nangma parenting nangma i fate enkawl na tur ata hian tha i ti kha apply i siam ang kha kha ni oh na thale tuk kha kha a ita sap ram US ram ah pawh an hmang tam ber chuan nu le pa hian kan fate kan enkawl na hian a bik tak hian Pi le pute hian kan fate naupang laia kan enkawlna ah hian kan thil tih lo nge kan regret nong ta kan in chir kha a awm ziah a ti. Awm ziah pu le pi ka zawhna ka nei maw? Kei pawh ni ah hin ka zuam hle mahse ka fale an upat hun ah tu kan neih hun ah ka in chin ah awm ve tho ang. A awm ang. A chan cu ka perfect lo ani. Okay, ni le puenga tu i nei tawh a i fate naupang laia i enkawl dan kha i ngaihtuah leh hian i chirna pakhat tuna nu le pa fate enkawl mek lai te ta hian tan hian a tha tura i ngaih pakhat min share thei ngem oh pakhat te khi i chirna mu a chan chu tumah kan perfect lo bang khan mu pakhat te khongai takin okay kan fate kan zil hawa kan thu nuna mahse kan fate hnen atanga thusawi hun kan han pe thin lo hi fate kha a tun hnuah hian ka inchhir em em a ni. Okay. Tha ka lawm. Okay, ni le. Kha nu le pa in lungrual lo hi a poi le tuk. Fate enkawl nen nu le pa kan lungrual tur a pawimawh em em. Keini kan nupa pawh hian kan dating lai atangin fate enkawl dan tur hi kan titi tan tawh. Mahse ka kha famkim lo fate kan nei tak tak practical tak tak hunah kan duh dan kha inang lo. Ania parenting duh dan le ke parenting duh dan kha ang lo. A chan chu kan seilianna kan chung in chung kha in chung khur inang lo vang kha nia. Ani pawh a nu le pa te parenting style ka hman a duh ve hun awm a, kei pawn ka naupang lai ka nu ka pa min enkawl dan kha hman ka duh ve hun awm. Chuvang chuan negotiate reng a ngai. Kha kha kan nupa kha kan thuang kha kan far enkawl dan tu he panga chung tangin kha koi keimah pawh ka thamna awm ang min hrilh rawh nang pawh min hrilh rawh i duh dan kha zui vek ka duh dan kha zui vek tur tina ani lo ka nupui duh dan kha ka zui vek tur tina ani lo a tha ber chu kan pahnih lungruala dan kan siam kha tha ber ani kha pawimawh kha ti lo a kan lung a rual lo chuan kan fale kan enkawlna kan ti chhia anu hian a hau a pa hian a tan entirna a fanu kum ruk te chu anu hian a king a a tap a a pa hnenah kal a papa nunu nih min king a ti a pa khan fiamthu khan ai inu hi a king leh ta chuma inu sual dan hi a fiamthun a ti mahse a fanu khan tak tak ah a ngai ta in lungrual lo a poi la tuk in lungrual na Pakhat i phal cun pakhat nih phal ve a ngai. Hauh lai in tan tiang vel. A bik tam pi le pu pawh. Pi le pu hian kan tu te enkawlnak hian pui ve tur kan ni. Mawhphurhna kan nei ve tho. Mahse an nu le an pa te nen kan thil ti kha kan lungrual a ngai. Cu ti lo cu an nu le an pa phal lo kha pi le puan kan phal cu an nu le an pa a thuneihnak power kha kan ti chia. Pi le pu ṭhenkhat cu an naupang le fate an neih lai an fate cu an duat lem lo mahse tu an nei hun ah cun an duat le tuk an ti lo. an fate hun lai cun an in sum thei hmiah lo mahse an tu te hnen ah cun an in sum thei an ti. okay kha phal le phal lo hun ah. Okay, ka nu le pa in lungrual zia lang ti ro. Okay, namat pakhat na. Okay, kan cheer ho ang 1 2 3. Number 2. Number 3. I kawppui chu sawipuiin inremna siam sak a ni. Number 4. Fate zirtir dan tur chungchangah in thu a inhmuh loh chuan i kawppui thlir dan atanga thlir Eh, in chhiar the ni chuan ka Mizo lehkha ziak a dik tawh tihna ni chu. Nizan ka ziak kha chu keimah chauh ka chhiar the a. Kei chuan rang em em ka chhiar the a ka ziah a ni vang khan. Tun ni ka edit ka edit nasa dik to. Okay, khawngaih takin thutdan pahnih hetah hian min dah sak thei nge? Ka dang chair pahnih kha. Okay. Okay. The opposite in tian ma. Okay. Thu ngal dawn em ni? Oh, oh. Opposite kha a nung hoi okay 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 pu chairman kha om em kan hngak lo oh pu chairman ka tia oh pu lay lay person kha okay oh pu lay leader okay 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 Oi, okay. Ka hngak lawk ang aw. Okay, a poi lo but uh inu om em. Oh, tu nge ita ita khop. Okay, okay, okay. Okay, okay. Ni le nangmah nih kan team hmasa mei maw in nupa te okay oh volunteer okay okay ka i chuang o ti khan eh wei a phau poi en lo en su omo in en lo anga a. Ka lehkha ka chhiar kha i mitching mai lo pui lo. In mitching ro le in pahnih Tuna ka sawi kha he chu keimah kan ni zawk i ti chuan vuk i kut kha i thlir ang. Ma kut thlir hrim hrim tur. Mahse hoi keimah kan ni zawk i tih chuan maw vuk Oh, ban phar. Raise your hand. Ban phar tur mo. Okay. Ka mit ching lo kha. Okay. Ka pakhat na fa te hian keima thusawi anoi zawk. Eh, okay. Put your hands down, okay? Okay. Ka keimah kan nih deuh ti vuk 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 in man pharo pahnih na. Fa te zir tian na kongah keimah ka thiam zawk. Eh, nangmah na si nan su okay. Okay, vuk vuk in teng okay. A pathum na ban phar hrim hrim tur. Fa te thun na kongah keimah ka tongkam a chi jok. A chia jok okay. Okay. A pali na fa te zir tir na nu a paimah zok. A pangana fate zirtirna ah pa a pawimawh zawk. Eh, okay. Kan lawm e. Come on. Give them a big hand. Okay, tun chu second round. Heta hian pulei leader le in nu awm em? Okay. Okay. Vi khat in kan ti yang. Oh, kha. Okay. Okay. Number one, fate hian keimah thusawi an ngaithla zawk. Okay. Fate zirtirnak kongah cungcang ah keimah ka thiam zawk. Okay. Pathumnak fate thununnak kongah keimah ka tongkam a chia zawk. Okay. Fate zirtirnak nu a poimawh zawk. Okay. Fate zirtirnak pa pawimawh zawk. Eh, okay, thank you. Okay, you may go back. Okay. Pule ni la khongai takin he he nau kha min pesak thei nge. Kha kha minute panga vel ka question kha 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 le zo na kha min lo chang sak ro. Kha parenting ah khan thlan tur pali a oma pang a kha tangin pakhat kha in lo thang don nia. Okay? Kha chia khan nangmah kha kha panga parenting panga chung atangin eng ang ber nge i nih ti kha i lo hre i hre thei ang. Oh, oh tuna in ti pon a thei ti lo pon a thei. Oh, ngai lo e nang nangmah ni tan. Okay. Minute panga vel cheu renga tuna ti ro kan ti kha thei ok ang. Pakhat cheu Yeah, typing mistake kha min lo hrethiam dawn nia. Ni Okay, nupa kha chu in share pawh poi lo. Okay. Ka hisap dan kha mihring 15 vel ka hisap a chu. Aw kha kha spelling kha spelling kha min lo hrethiam dawn nia. Nia. Sorry. Ah, ziah lo tur, hming ziah lo tur. That's for you. Keimah ta ni lo nanmah ni tan. Hemi number topic a ABC ami hi pakhat zel in Oh, pakhat so, pakhat zel. Oh, a question kha thian anga kha thanga an hnuai ah pali tang pakhat kha. Kha ta khan nangmah i parenting style kha i lo hre thei mai ang. In ti tawh kha. O cheng khan ni philo. Mara i ti thin tawh a kha. A past kha mo. Ma i ti tur kha ni lo in i ti sa tawh. Yeah, your old parenting style. Hemi naupang te tihna hi zawhna lawk i Okay. kum range kha eng zat nge niang? I fa fa te fa te tih chuan. As long as they are under your leadership. Yeah. 18 pawh an i tho thei maw? Yeah. In in an dang in an hram lo chuan. Mami, break time ah khan a hmat tiah hmat thlalak la huak ma photo photo ka. Ai cycle po ka live. Take 3 more minutes. Ti thin dan okay okay. A tha in ti kha ni lo in ti thin dan kha. In ti thin dan zawk kha okay. A tha in ti tia ka lo In ti thin dan zawk kha. Kha chiah khan nangmah ni parenting style kha in hre thei dawn ni. Ti thin dan kha. Authoritarian nge ni, authoritative nge ni, democracy nu le pa nge i nih, helicopter nu le pa nge i nih, neglecting parent nu le pa nge i nih ti kha i lo ka ti dawn ti ni. Two more minutes. Okay, okay, okay. Lunch time. Oh. One more minute. Okay, time's up. In future in ah pawh in ti leh dawn nia. Okay, minute 20 kan la nei a. Before lunch break we have 20 minutes. Part ni na chuan Teirawl zirtir dan kum 15 ni loin kum 12 cung lam maw 12 to 18 khakha kan en a ho anga teirawl enkawl dan okay naupang enkawl ah hian a har naupang hi pian tir atangin kum 18 naupang enkawl na hian the challenging state ji an ti a naupang kum hnih le kum thum bawr vel enkawl le naupang teirawl kum 12 13 14 vel enkawl khi a har ber an ti a chan cu big change vang kha naupang kum thum kum li vel kha nge om te big change a oma kha kha in thleng na in thakna an taksa chung in thakna la nge kal an zira thawk te an zira tong te an zira mo kha wang le thluak develop wang hian an ti a pahnih na har tak tak thu soi oi lo le challenging chu kum 12 13 14 hi ani an ti a chan chu because of the physical change in their body and also the brain development. An thluak develop vang hian an ti. Chuvang chuan naupang enkawl dan hi kum piantir atang kum 18 thleng enkawl dan hi ka nei a. Mahse hun kan neih lo vang hian he tleirawl enkawl dan chauh kha kan enkawl ang kan kan en ho ang. Tleirawl enkawl hi a harsa hle. Tleirawl enkawl zia kan hriat a pawimawh lutuk. Anmahni kan enkawl theihna tur hian effective teaching kan neih theihna tur hian anmahni mizia, tleirawl mizia kha kan hriat ve a ngai. Keimahni pawh tleirawl tang seilen kan ni ve tho mahse kan environment kha inang tawh lo lutuk. Kha kha tunlai youth culture kan tih kha kan hriat chak a pawimawh em em a ni. Kha kan hriat lo chuan ei luhlul lel tih hi a awl khawp mai. Mahse a chhan a reason kha kan theih a ngai. Ka zinna chhungkua buaina reason pakhat chu an fate tleirawl an fate leh nu leh pa te inkara relationship tha lo vang kha a tam let. Tuna ka sawi ang khan kan parenting style a tam zawk nu le pa kan parenting style kha number one parenting style kha kan hmang a. Kha te kan hman hian kan fate an naupang lai chuan kan thusawi hi an awih em em a mahse 13 14 an ti an an tlin hnuah kha kong dang an zawh daih. Emotional descent. An duhsak a khuasak an tum ve. Tiluih hmang. Har an tih ber thin ei yani har an tih ber chu 12 13 vel har an tih ber le an duh lo ber chu anmahni lu chunga awm thun neihna authority kha an ngei ber. Kha kha enga tinge ka nu ni ka ka chunga kha te min control enga tinge ka pa ni min control ti anga zawhna kha the biggest challenge an ni. Kha nu le pa hi spring nen hin ka tah thun thin a. Nu le pa kan parenting sa pan phun chi hnih awm a. Nu le pa thenkhat cu an parenting ah hian an fa enkawl na hin spring angin an nen nen ni lo mi an nem an nem a ti hin naupang tang an nem an thlah ngai lo kum li pawh an nem mahse kha naupang kum li chu nem tu hrim hrim ani mahse a kum kum ruk a tling pawh an nem tho tho kum sarih pawh an nem tho tho kum sawm pawh an nem tho tho 12 vel chuan an ban kut kha an a kham tawh lutuk a har tawh thahna chang an hre tawh lo ti an nem an nem na a chan chu an hlau lutuk vang ni ka fa pan nih chun lo ka fa a ti a ti sual pa ti kha an nen a mahse kum 13 14 chu nen theih an ni tawh lo Mahse nu le pa khan ka thlah na chang kan hre ti kan ti kut a kan ban kham tawh le tuk a 12 13 an te rol kha chuan kan nem thei tawh lo a tawngtai te kan dil tawh min tawngtai pui ro ka ban kham tawh le ka fanu ka fapa kan ti a Paul sawm an han pha 13 14 sawm high school an zawh ah kha chuan duh pawh hian duh lo pawh hian kha sipring kan nen kan nem na kha thlah a ngai ta kan thlah dan kan thiam lo a voi khat kai vu kan thlah va da phu a thawk ta ni kha chiah khan nu le pa le fa te in kar kan in sum na kha a chat nu le pa then khat chu an nem lo An dah ve mai mai. An naupang alo. An fing leh dawn alo. Naupang ta alo an tia. Khati khan an thlah thlam ani. Mahse 12 13 vel an nia khan thian thalo an kom ta. Game thalo an ti ta. Tong thalo F car sing an thiam ta. Khata kha chun nem an thok chia khata kha nem an theih tol har to la tak ve ta nem ngai lo spring kha ni ta a tong chai an cha ve min tong chai pui ro ka fa te ti kha ni ve nem theih to hek lo parenting kan ti chu naupang chu a te lai chu nem bak tur ne Duhsah muangcang muangcang ah thlah tur. Kum thum, kum li, kum nga, kum ruk. It's okay i nem pawh hian. Mahse kum sawm, 11, 12 an an rilru an puitling, an seilian, an taksa an seilian. An khawvel hmuhna a kau, a zau. Mahse i parenting style kha i thleng lo. An naupang lai ang tho an nem kha i fuh chuan i ti thei lo. Enge kan tiang? Step by step kum sawm chuan kum sawm ang ka thlah veng. 11, 12, 13, 14 sipring a than tur zat kha a thanga 18 maturity ka tlak engmah pui lo. Van ah thawk lo ang. Engvang nge thah dan kha ni. Chu ah cun parenting kan ti cu sipring nem nen kha a in ang. Kha sipring kha nem tur a ni mahse thlah dan kha kha thlah thiamna kha parenting skill kan ti cu a ni. Nang eng nu le pa nge ni zawk. A nem a nem chi nge ni nem lo chi nge ni. Nangmah le nangmah kha lo ngaihtuah rawh. Kha kha cu vang cu kha tiang ah kan nem kha cun youth ho ka interview a kan nu ka pa cu maw toxic parent an ti control freak parent an ti engvang in nge that's what that's what they how they feel a chan cu he nem dan kan kan thiam lo wang kha ne chu wang cu control system hi kha he he L system kan ti a a whiteboard om lo a poi lo a oh hitai a hman thein ka ria Okay. Ta chinna kha hei hi control system ania he lai ah hin kha hei hi puitling na maturity cun hei hi i control na kha hei i control na hi i thlah deuh deuh an puitling deuh deuh puitling deuh deuh puitling deuh deuh puitling deuh ti kha kum nga vel cun nen bak tur ni Kum sawm i thlah ang, 15, 16, 18 vel cun hita thlen i thlah ang kha kha maturity kha ni. Kha i control tel tel an an rilru puitling lo tel tel control na hmun ah hian rilru hi a sei lian thei lo. Cun control kan ti reng reng hi Bible ah hin nu le pa le a bik takin pa hi leader hruaitu kan nia hruai leading kan ti le control hi an nang lo. Chungkua control na hmun ah hin kan nupui kan fate kha an chung a thiamna kha a ṭhang thei lo ni. Cu vang cu kei ka soi ṭhin cu pa te u controller kan ni lo leader kan ni leader leader kan ti cu a leader hi kei nih family ah leader Pathian ah role nihna min pek cu kha kan fate an hnung dang kal ro kha nute kal ro entirna Pathian hian uh, thufing te proverb 22 bung som uh, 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 22 chang rok a soi ang kan training cun kan fate hi Pathian khan target a dah sa om ani kha kha an target hmun ah an thlen theihna turin nu le pa khan kan puih tur chu kanmah nih target a kal tir lo Pathian dah sa target ah khan goal ah khan kal tur kha an hna nia kini choi pate i kal na kha kha dik lo kha khati kha khati jong kha khati jong kal ro le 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 kha kha family leadership ani mahse khawvel a sipai ho leadership chu a hmai tangin hui nen dir nu le pa then ka chuan fa te kha Hrui sia nge nge si cang sial cang nge sengeng dir angin hrui ang kan dir lokara ka e lokara kan ti kum som pali thang cho an zu yang che hrui ka e wang karo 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 kan ti A hmai ṭangin a tawpnak sial cu i ai in a cak zawk dawn a hrui cu a cat hrimhrim ang. That's bad leadership. Cuvang control system ah hin empowerment kan ti cu nangmah khan i fate kha empower thuneihnak empower i pek tel tel nangmah thuneihnak kha a tam tel tel ti kha kan hriat a ngai. Kha ka empowerment dik tak khan i kha ni le empowerment ka pek dan ka thuneihnak ka pek dan ka fapa hi kha T model kan ti ah kha T model ah hin kha entina he T model ah hian kha he hi nu le pa parent hetah hian fate hetah hian keimah nih ka control vek ana panglai cu pathum pali entina screen time. Keimah nih ka control. Cun a thom na hruk tu clothing keimah nih ka control. Cun bedtime pawh keimah nih ka control. Cun a chaw ei tur pawh a food pawh keimah nih ka control. Cun a marriage marriage pawh keimah nih ka control. Ka control vek. Cun kum nga kim cu hei dai ka fapa etten hen ah khin kha kum sawm a tling ah hin screen time ka pe kha tun cu kum sawm i tling ve to screen time kha darkar hnih ka ti sak tun cu nangmah lo ngaih tuah ve to think about it is it 2 hours enough then do it screen time ka lo ngai tuah ro awareness ka pe kha chuan clothing ah kum sawm theng kha anu hian Monday to Friday a kum nga vel ah khan i duh duh i thu thei lo i ha thei lo i nu i pa hen kan thang sak ang che hi hi i hang kan ti mahse kum riat ah khan than tur kan pe kha kum riat i tlin to wang hian than tur kan peng che i duh le blue i hanga i duh le red i hang it up to you kum sawm ah khan tun cu kha pawh kha kan pe to lo i duh duh haro kum sawm i tling to lo check the weather Nikhua nen an min haro mahse chawlhni inkhawmna chu kanmah kuchuak kan dar hi. A chan chu chawlhni inkhawm chu thomna duh duh hak a theih lo vang hian i nu i pa hian kan than sak ang che. Mahse kum 15 i tlin hunah chawlhni ah pawh i duh duh i hal leh dawn nia kan ti kha. Enge a, a, half kha keimah hian kan dah half kha amah ka pe. Bedtime Bedtime an naupang lai cun Monday to Saturday, Sunday zan tin keimah nih ka control. 8:30 bedtime go 8:30 ka control bak. Mahse kum tun cu kum sawm a ting to. Monday to Friday cheu kha ka control to. Saturday no Monday to Thursday. Friday night le Saturday night kha aku chungah ka pe. Empowerment. I duh can kha meng ro. You think about it. Naktuk school um lo cun kha you think it ka ti kha ti kha amah kha empowerment ka pe ta ni power kha ka pe ta ni Friday night le Saturday Paul som high school a kai hunah Monday to Saturday keimah le control ta hun amah ka pe vek tong Paul som an ni ve ta high school kai ve ta pa te mu to lo mu to lo mu la hun to ti ti ngai to lo ang amah nih kha a rilru a puitling ve anga amah a decision kha a hmang ve tong oh chuan chaw ah pawh kan control rih mo chaw ah anu nih ha family time ah cun inn ah chum nge ei tu Mahse kar khat ah voi hnih inn duh na hmun McDonald ni le ni lo le inn duh na hmun ah kan ei pui ang cho mahse kar khat ah voi thum cu inn ah ei ngei ngei tu oh kha kan control half kan pe cun marriage chungchang ah voi ni kan control voi a merit na tur ah ka soi thin ka fapa dating kan kan siam a dating ah hin dating hi teirol zirtin da athak per chu tiro tiro ti kha ni lo dating system kha ni date kan thiam hian enge kan ti ina i zirtir le dating a i zirtir kha a in thau le tuk ina le na panglai chu i chu thum cung pawn i zirhtir thei a engmah poi lo mahse an tirawl kha chuan khati kha theih tawh lo pate hrilh tur ka nei che Saturday zing dar 11 ah kha i duhna restaurant ah khan ka date ang che ka ti kha kha ka date hian enge ka lang tir pakhat na pate ka za tawh che ni adult ini to a mo ami ring ni na ka ka upat na ka hmai zan ka lang tir apa ka za na apa ni na ka soi tur kha very important apoi mo le tuk ani ti kha ka lang tir ka ti kan dating ah khan kan nei zia ke ni chu dating ah okay dating quality time 15 minutes ke 7 minute nang 7 minute okay nang timasaro timing ka to ani kha 7 ka soi ro i duh duh min ro i duh duh ka ti soi duh ka nei wang khan amma kha ka soi ter ka soi masak tir kha ti kha lo soi ve ana panglai zo ve kha kha teng min zo da papa nang hi in tho lai ka mu lo Khoi tang nge peisa i hmu min ti a mi dang chu thai sana te hna an thok zia dang chu hna pawh i thok ngai lo a phaisa i hmu zia khoi tang nge ti very good question pa te phaisa hmuh na hna thawh na chok ni lo kei chu online ah te school ah te lecture ka pe a khata tang pawh phaisa chu ngah theih tho lawm phaisa kan ti company na thawh vang chu phaisa ngah theih ani lo passive income ti pawh awm lawm hi te tangin hi tang online khati khati kan ti te pawh hi business tho nia kha khatiang kha Khatiang khan min zawt. Chuan kei pawn okay hrilh tur pa te pathum ka nei che ka ti. Khatiang khan pathum ai bak a tam ka hrilh ngai lo. Pathum. Kha dating a ka hrilh hi a theih ngai lo. Naupang kan ti chu i thusawi a pawimawh ang tluk khan i sawina hmun leh i sawi dan pawh a pawimawh lutuk. I sawina hmunah an in nuam chuan engtik hmah an theihnghilh lo ang. Make them feel good kha si. Classroom ah a pawimawh ber Sunday school training ka sawi ka sawi kids will forget what you say. I sawi chu an theihnghilh leng but they will never forget how you make them feel. In nuam tir dan kha chu ekte ma a theihnghilh lo ang. Kha kha a pawimawh lutuk. Kha kha amah kha I make him feel good first, right? So that he will never forget what I tell him. Kha method ka hmanga pate ka ti. Kha culture chungchang ah khan ka sawi a. I upa hunah maw i nu ang Burma mi nupui i nei ve dawn nia rule number one ka ti. Maw rule pathum ka thil pathum ka sawi. Khate ka sawi ya a kum hnih na kha dating ka ti le a. Soi tur pathum ka nei le a ka soi ma khan kan nu ah kan dating lai ka soi pathum kha kha min hrilh hmasa rawh le ka ti. Voi ni tlang a theih lo. Ka marriage kha ka control. Mahse kum sawm pare a tling hnuah ka control tawh dawn lo. A duh duh nei rawh se, a duh le sap nei rawh se, a duh le Spanish nei rawh se, a duh le Korea pawh nei se, poi ka ti dawn lo re re. Korea nu nen kan in nei tur ka te ka nu nin phal lo vangin. Kha vang chu ni lo e. Kha vang chu ni lo. Kha kha chu amah human right kha ka pe tawh ani. Mahse ka tih theih lai kum 18 chung chu ka duhna kha ka lang tir de. Ka duhna hrilh tur kha chu ka hna ani ve. Maw? A zui le zui lo tur chu an hna. 80 thleng a thisen a idea ah khan Burmese Burmese nupui i nei dawn nia ka ti chu za 80 chu ka sawi ngam a nei ang ka ring. Maw? A chan chu a ruahna chungah a ngaihtuahna chungah a lut tak ta ni ka ideology kha. Kha chu chu kum 80 chu he pawh a kut chuak ka pe vek tawng. Up to you. If you want, go ahead. Ah, ka ka tiang. Mo, mahse tun thleng chu keimah nih ka control. Voi khat ah nupa kha kum 17 ah khan pasal an nei dawn a. Kha kha a pasal tu kha Spanish. Kawlram ah an nu khan min phone a. Ah, ka phal lo, ka phal lo, ka fanu no, i nei thei lo. Ka pi, soi hunah i soi lo a tun te chu a theih tawh nei lem. I naupang lai ah hin sex chungchang pawh i hrilh ngai lo, marriage chungchang pawh i zirtir ngai lo a. Tun te chu ngaihzawng pawh ni tawh lo a, an innei tawh tur engagement ni tawh maw a theih lo te kha theih tawh lo. Kha ni soi hun a um. Control kha ni T system. Kha go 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 go. Thuan thu ah cun ka pe vek anga nizan ka soi kha ka fapa atan hian a pa a parent chu ka ni reng ang mahse ka parenting kha chu ka zo tawh kha ka hen kha chia kha ni oh ka parent ka zo kha ka zo chia kha nge ka ni tong ke chu advisor a best friend a mentor a coach chu ka ni reng ang kha kha ni kha ti kan ti lo chuan kan fate family thar an din pawh hian an parent kha hna kha kan duh reng chu ni dan ka sawi khan remote control kuta vuan chu a nuam em lawm kuan reng chhungkua tam tak chu an ina channel pawh an duh duh en thei lo khi a a a falam ha kha ta han an control sak mo pi le pu an control vek an ni an hnenah an inah hen motor chauh a awm a khalhna kha tahan ah awm ani kha tang chhungkua kha chhungkaw nuam ani thei lo kha kha lam chu Mary chungchang ani kha chu okay time okay so he kha kha ni kha T system kha kha parenting skill kha ni go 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 empower Ke empower deuh deuh ka fapa nin min min zah deuh deuh. Because the power comes from me. Keimah le ke empower lo cun midang an empower ang. Tu nge empower ang? Min chong tur cu school teacher kho kha ni. I ti lo cu an school teacher nih an ti nge nge ang. An ti cun nangmah zah tur zong zong kha an teacher zah vek ang. Respect kha khata kal vek ang. Kha kha ni. An teacher an ti lo cu an thian te han an tiang. Kha zan cu hun pawh kan nei lo sex education ah pawh hin kha kan nu le pa kan hrilh lo chuan sex educate kan hrilh lo chuan school teacher an zirtir anga YouTube in an zirtir anga an thian te an zirtir anga kan mah nih Christian kan mah nih kan thurin nen ap kaih lo ai hmin lo kha an zirtir ron ta ni cu vang chuan primary teacher kan timi cu zirtirtu hmasa ber zirtirtu hmasa ber zirtir kha first impression kan ti ah khaka kan ngai poimawh ber thin ni mihring khan let usia khan ni chu wang chun nangma kha pathian thu ah pawh ni se nun nungchang zirtirna pawh ni se sex education ah pawh ni se nangma kha primary teachers let usia mizo tong chuan zirtirtu hmasa ber ini tur kha pawimawh em em ani ka fapa kum kum li kum nga atangin sex education hi ka zirtir to a Kum sawm a nih chiah khan sikul tang lehkha min thon a. I fapa hi sikul ah khan sex education kan zirtir tawn vang hin agree em content form kha min sai tir ka sai. Ka fapa cu a ho hunak ka zawt a enge in zirtir. Oh con condom hman dan te min zirtir a sex prevention kha ti cu. Bible ah sex prevention min zirtir lo a marriage hlan kha cu sex tuah ti lo tu kha Bible min zirtir. Ani lo mi anni cu kha kha an zirtir to lo safety lam kha an zirtir ta ani. Mahse ka fapa chuan kha an zirtir ma kum nga kum ruk vel tan ka zirtir to awang kha ani ka sikul zirtir kha engmah oi to lo. Ka nu le pa kha kha ni kei ni nu le pa tam tak chu sex education chungchang ah pawh zirtir kan ngam lo a chan chu sex education kan ni zofa Chin nu le pa te chuan kha sek a kha kha a hming pawh kha kan soi ngam lo. A nickname kan pe teuh ani lo mi a zu zu te kan tia a hming pa kan pek ngam lo te engtin kan zirtir ngam ang an lo mi kha a bik takin teiron mi pa buaina pakhat na chu enge masturbation kha buaina sex buaina sex addicted kha tlo an nunna a khoi poimo thei ber kha engwangin nge ina kan zirtir ngai lo Khema tirawl kum 13, 14, 15 ho kha addiction chungchang kha ka zirtir a. Kha pakhat pa kha lo thu rawh le a hnuah khan sual sual thu kha ka zirtir a puan var khan ka khuah khan he in thian pa hi he ang sualna hi a tiang ti in ngaihna kha in ruah dan kha in ngaih dan kha lo ziak ro ka ti a thian te khan Makka an la an ziak a ti khan masturbation a ti an hnuia what did you write what did you no no nang chu en a theih lo en a theih lo ka ti kha ti khan an ziak chiam a kum som pahnih chauh amah kha chu ka hriat tir duh lo an ziak kha kha ti khan puan an ziak zong kha kha hei zong zong he Isua Krista hnenah khan ngaihdam kan dil hian khatiang hin ka ti hei Isua min ngaidam ah hin khatiang kha ka zir tir Mah kha class zawh ah khan tu cu one by one counseling ka ti. Kha pa kha run kal ve. Okay. What can I pray for you? Inun na kha harsan na tok in em. Tu ma ka hrilh long, inu pa hrilh long. Come on, tell me. What can I pray for you? Mr. Piang, I am addicted to masturbation. Addicted. Just 13 years, okay? Amah ceu ni lo amah khat a thian te pawh an ti vek te ka hria. An nu le pa cun hello. Pornography. Pornography in ngai e. Be honest. Yeah, yeah, yeah. Okay, thank you for being honest. Thank you for being honest. Ka ti khan an an ban ka phar zung zung. Khoi tang nge en, khoi tang nge en. Eng te khuna nge en te ka zot. Ka nu um lo huna, ka nu um lo ka pa le na tho huna ti clear khan ne. Zu i in ngai em. Mak deuh mai na. In ngai, in ngai. Beer in ngai, in ngai. Mi pa ho in in ngai an ti chu ko lo cho ti le. An la om. Nu phat khan kum som pathum ka in ngai. Oh. USA ah cun kum som pariat ting lo 21 lo hian zu hi lei theih lo de khoi tang nge an lei niang o ti kha ka ngai to gas station an lei lo tap ka hria khoi ange pakhat nun. Kan table, dining table ah khan ka pa khan a left over kha a dah a. Kha kha ka tep a ka in a. How did you feel? A tu em? You feel like like dizzy, iluri ang te ti em? Yeah, I feel like talking. Okay, thu sai khan nuam ka ti le tuk teng an ti mo. Ka te ka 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 tong tui le tuk an ti. Kha teng khan an soi du turin keimah ni kha an hlau lo turin ka ti. An soi an ka mang ang tu. Kha. Enge ka soi du ber. Nu le pa kan pawimawh le tuk. Pawimawh le tuk. Okay, ni le cho ei hun. Kan pe le don nia. Kan chunzom le don nia.